zanina chuan martial God Asura kanen chunsom lenga episode masa khan chu Feng-an Asura to wa level to berga lu thu le spiritual fruit alak thu kan thlir ho to wa chu Feng-a chuan ei ngalin monki demon pakhat thia konin lar hlol maya chu demon chuan mit sen tak pathum nein chu Feng-a chuan gubo wa thu soi kha kha chuak zoka chu demon chu level to ber thleng theite olsam takalo hne thin tu chu ni tia kha thiam ngala demon chu hlimhmel tak hian a ronom thuta kumza chunga nga hnuwa atopa awm na hun thleng thei an ron om le thu sein chu Feng-a chu lo lawm hleya awm na hun atang chu na chhuave thei pha abe se ni chu Feng-a chu azirlai ni tur somin kumhni chungleka blue robe spiritual master ani tir tur thu atiambo chu Feng-a chu na chan main khuini o kha khele thuta asom na chu pom hal mai lo turina ron tiani chu Feng-an spiritual fruit amaloka e khan khuini chu aron ti harle mai ba ka alowin evolve tirna sa hleya tuna chuan nula puitling alo ni toni alan dan thar chu Feng-a chuan makati hleya khuini chuan pangai taka om tur ka lo tigin nula mel thata kalam hungai lo em ni azota khuini chu mel thato hle ma se a form dikta kalani phateu chuang lowa alai ni wolf tran don chawani khuini chuan thilom dana khilfia Asura demon tower le spiritual fruit dai tekha alo chuana diktak chu Asura spirit world atangin ani thuasoya spiritual world chu chikhang in thlen lein human demons fairies buddha ghosts beasts le Asura ten niya chung spiritual realms pasari te zinga chuan Asura spiritual world chu achak berani bo khuini na sawifiah hu chuan chu Feng-a chuan makati hleya anom na Asura tower chu Asura spirit world tami ani si chuan enga tinge mi hring te khovela ron o mazota khuini chuan tuna Asura realm spiritual master zawh somriat te chu mi hring te khovela anom mek thu soin asoi thui zel ma chuan pon lama monki demon om khan anin biak na chu ron ti buaya khuini hriat danin chu monki demon chuan cultivation level sang takaneya purple robe spiritual master ani to thu soin chu Feng-a ron pan chan chu thilduan ei wang ani rin thu soya chu Feng-a chuan monster tele zelpo purple robe spiritual master ani thei chu makati hleya khuini rin dan chuan monki demonin chu Feng-a blue robe spiritual master ra siama du chan chu chungna tang chuan blue robe spiritual master te chawin an chu zalan thei wang ani rin thu lo soya chu Feng-a chuan monki demon somna khalo pomin a cultivation ati chakpui phat chuan monki demon chu a chho tur thua soi ta ni 你还有别的选择吗？你成为蓝袍界灵师后，你不会弃我于不顾吧？记住，2年为限。大爷就喜欢和你这种聪明人做交易。chu ti lai chuan pon lama spiritually sport pahnih te chu an lo in hnial meka gubo chuan jibu fana khan tower chunga a bei thu lo sein a thil tia chuan mo phurna langei turin atia mase elder pakhat chuan an in hnial na chu lo pot chatin an boina chu Feng-a lo chho huna an chin fel jok tur thu le thu chinga hre thei jok tur thu lo se ni mitam takina ron chho hun an lo ngak tia hriat chuan chu Feng-a chuan a ngaina hrelo hleya Asura to waran lu ma gubo a thu soi kha kha chuakin world spiritual alliance te chu azom tur thua soya huai rop ron peturin an elder chu ti zui bok 请会长赐我白袍。青龙宗弟子楚风愿加入界灵。 masya chu Feng-a chu kumza chunga Asura demon to ara level to ber paltang thayom chunan ya wangin an ho tu pa chuan huai rop ni lowin grey rob zo ka pek ngal tur thua soya chu blue rob noi chia omani chu Feng-a chuan eng har san na le boina po tok se world spiritual alliance te chu alaman tran tlat tur thu le
anungan dol sakzel tur thua soya chu Feng-a chu official in spiritual alliance member ani to tina niya an continent ta chuan tuman an hoi chengam to don lo ani anhuwa ponlama wa chu khawin elder liu iu na khan wa hmuwa spiritual alliance leader chuan an hmalam hun zela po liu iu na chu tho ho pui zel tura somin engthil nge thleng elder liu iu na chuan alo khe thiam lo hleya chu Feng-a chuan level zong zong a paltlang thei vek thu alo se ni 竟然成了灰袍戒灵师了！哎呀，楚风没给您丢脸。 atuk zing alo thlenga chu Feng-a chuan su mei laka athu tiam ti hlo tling turin zukui khopue kal la tuma akal ma chuan a master le gubo chu mang thain akal bo hlana a master lo ve him turin gubo chu cha a gubo chuan hlau thong lo tur lo ti in elder liu iu na chu an alliance member ve tho ani ya alo ti puingam chu an thi ngei tur thu sein gubo chuan thil hlu then khata pe boka ma se chu Feng-a chuan lo la du loin a master chu pek zo ka tumani gubo chuan a lawm man ani thu lo sein nakina alama mo tur thua soya a pelui ta tho ani 好了，你赶紧上路吧。现在谁要是敢动诸葛先生一根汗毛，我师父的安危就拜托戒灵公会了。那你千万小心。 hunaliam le nu chuan master pakhat hian a zirlai pahnih te hnen atangin world spiritual alliance member pakhat grey robe nei phato mupui war chunga ron kal thu alo hria engthil nge an sekte chuan an lo ti sualanga kha thiam lo hleya white robe master po an hlau hle la ya grey robe master in a ron pan chu anga e tha theilo ani a zirlai te hnen chuan engpoi ngen khoi e zota ma se engpoi ma an khoi an hriat lo thu an lo soi thung an sek void sek an ti te chu sek lian lo tak an nia engwanga ron kal nge ani zuk zo turin grey robe master chu zuk mu an tum ta ni 为什么会被这么恐怖的人物找上门来啊？是不是招惹什么人了？没有啊，师傅，从不敢在外面招惹是非。我对门下弟子向来约束极严，怎么回事？虚空宗只是个不入流的小门派，会不会是人家有求于你？胡说！灰袍戒灵师，没认错。 不会的，不会的，恕罪。小的这就回去解散宗门，拆了房子，打响了小牌，不知何时何地冒犯了。 an zuk thlen rol chuan an master chuan ngai dama dil ngal char chara an spiritual master soi chu Feng-a lo ni in apoi engman soi lo thu le an puina amamo wangzo ka lo kalani thu sein apoi sa kha pe ngal bu chuti lai chuan zu koi khwalam ron lang vele in su mei te in nei ni tur chu lo ni towa khochunga chuan ti dang a leng to lo ani sura wile apa su hen apo an lo in hial bui me ka sura wi chuan atlai lutuk main apa chu nei na ti top turin atia sura wi chuan dil luina sa hlema se su hen a chuan a lo du lowa a khwale a chung ko ven himna chu thil chu ti nge ngai thua soya sangguan chung ko te chu khilin palace mi te pon an za an ni ba ka guan uwa sangguan apate chu achak to hleya engti kong ma a hne to lo tur thu sein chu nei na chu an ti to pani chuan an khua chu sangguan chung ko ten an ron be ngal tur thu a sei bo athu soya pa ina ngai thak du lo wangin sura wi chuan su mei a pan leya atlai ma tlan bo vat turin a vat tiani ma se su mei chuan a lo du lowa chu Feng-a na lo kal tur thu a tiam to wangin a lo thlen vat tur thu a sei bo ma se sura wi chuan chu Feng-a chu tun thleng po a ala ron kal lo thu le a lo kal lo ani chuan thila poi man vek tur thu a soya ma se su mei chuan chu Feng-a chu ring tok hleya a in tiam to wangin chu Feng-a chu lo kal ngei tur thu le gong lu yan a po a hne to wangin sangguan a chu a ron hne ngei tur thu a se ni chu ti lai chuan void sek leader chuan engthil nge an ti ber don ala kha thiam lo hleya chu Feng-a chu bom pakhata zonin zukui kho chuan panpui me ka ni su hana chuan a hote pakhat hne na tangin sangguan chung ko te an ron thlen to thu alo khave chia sangguan chung ko te chuan su hana fanu pahni te chu ron nei sakan tum malo ni ya su mei chau chu du tok loin apatea guan wa chuan su ra wi chu ron nei lui ve tum pokani an tu soi su hana na hret chuan alo thin rim to hleya su mei chau po du tok lowa su ra wi le zel ron nei lui an tuma wang chuan
in beya guanwa cho lo chawani 谁敢？ 来人呐，把2位小姐给我请出来！你也不想这喜事变丧事吧？识相的你就赶紧交人。你们，耻，无耻！算便宜你了。 Surawin sumay tlan po tura min alo la tumek lai chuan an chial ho pakhat chuan an pa su hen ale guanwa anin be thua ron soya anin be chan chu guanwa chuan Surawi ron nei ve tumwang ani thua soibuk guanwan su hen a thalo tumek lai chuan Surawi le sumay chuan va chuak phei ve ya sangguan a chuan sumay chu lo chai buai le ngalin sumay chu lulul hle ma se alulul na chuan a du zual tir deuh deuh thua soya guanwa chuan a pa tha mai don awangin Surawi po chuan guanwa nei chu a pom thua lo soi ve buk 说放就放，哼！放人！快去快回！ 小美，陪我回房换衣服。这才乖嘛。 Surawi chuan a lo hlawang ngeiin chu Feng-a chu ron thlen hman lo thua soya sumay chu thil pakhat hi pe in sangguan chungkua te chen na an thlen huna chu thil chu ei turin atia mani in ti hlumna tur ani hmel hle awu thu se lo ngai thlak lo awang le ama poina tor ve pha don awang chuan sumay chu en thiam lo hle ya ma se Surawi chuan lo hnemin eng thil po thleng don se abula omreng tur thua lo soya chuti lai chuan chu Feng-a le void sek te khan ron thleng ve chia void sek ho tu pa chuan chu Feng-a choi ro atiangin chu hmunan local chan chu zukui khopui lal fanu pahni sumay le Surawi chu nupuya ron dil turin ani thua soya an thu ron soi chuan mipui te chu tawngin an mi hriat ngai lo te hoin monu turte nei an ron tum vele chong chu makan ti hleya atira sangguan a chuan a ho te chu bei turin thua lo pe ngala ma se putar chuan in beng dai phot tur lo ti in sangguan chung ko te hena chuan present pek turan nei thua soya an thil pek tum chu kuang alo ni chu thil chuan sangguan chung ko te chu ati thin rim zual hleya in beina chuak ta ni an mi ron zon pa chuan a beina olsam taka lo dan the wangin guanwa chuan makati hleya tunge ni alo zo ta ni in thu boi to lowin chu Feng-a po chu ron chuak ve ya minaran ni to lowin Grey Robe spiritual master alo ni Tawh guanwa ai chuan a chakdai to zo ka ni ma se chu thil chuan guanwa chu ati hlau chuang lo wa chu Feng-a chu bei lui tho atu mani 到你了。 anin be dan chu aninom thu sein chu Feng-a chuan a hoi tiger technique kha ron hmanga hena chan sanai lo tia hriat chhuawangin guanwa chuan su hena chungai dam avadila anun dan zuwa sak phot chuan an chungko chuan ron ti buai to lo tur thua soya ma se ngai dam dil na chu Feng-a chuan anga tan ma lo ngai loin guanwa chu that lui ta tho ani ชุมิจานชวนสู้เฮนชวนสู้เฟงจูลมทัวฮิลาอันชุ่งกัวเลยอันคัวชันหิมสักทัวสวยโบวอยด์เซกลีดารินอรอนสยังคานสู้เฟงชวนฟันูเตปะนิจูนุปยารอนในอดีลตักตะกางายาอันปะนิชวนสู้เฟงจูในตีร์ไม่ตุมันนีสู้ไม่ชวนสังกวนชุ่งกัวหูปัสละในไอชวนอาวุนเอานูเนน่าสู้เฟงในดุนโปจูอัทันจอกทัวเหล่าสวยสู้ราวิชวนสู้ไม่จูเหล่าคำฟัดิน
chu Feng-a pawh chuan alo hnial ve a aron ti mai thu sein thian thatak an ni zawk thu alo soi a thian anga en tlat awang chuan su mai chu alo hnual le hle a su hena chuan chu Feng-a chak zia hriat to wangin thodun puya som le a din hun sang taka chel tir tur thu le zu kui khopui chuan a chak pha hle tur thu soi a ma se chu somna pawh chu Feng-a chuan alo hnial le ni anin biak lak lo lai chuan guard pakhat hena tangin chanchin thalo tak an donga chu Feng-a te khuwa kausen khopui chuan be to thu le chu chungkwa te chu a hmuna an thi vek thu alo in ziaka episode 7 chu top ta ni